Tun tumah chuan thlalak en maia thlalak pangngai ang maia lang a phena thu awm thil thleng hriat erawh chuan thlalak en hreawm leh rap awm tak tak a lo ni ta ang te kha kan thlir ho leh ang. Kum 2012 January ni 31 zan dar 10 khan kum 23 mi Chen Rangyu hi Internet Cafe, New Taipei City, Taiwan ah a lut a. He cafe ah hian a hmaah dawhkan a lo awm a, cashier te lo thu in an va in report a ngai a, ani pawh hi a in report a. Tah hian eitur leh intur te pawh a lam thei a. He cashier hnungah hian dawhkan sei tak tak awmin computer station ang deuhin room te ang deuh a awm nual bawk a mi sawmthum vel bawr chuan computer hmaah thuin rilru pe takin games an lo khel mek tawh a chen pawh a lut ve a tumah an rawn hawi chhuakin an rawn ngaihven lo mahse chen hian hei hi a duh zawk a tuman an lo be lem lo a a thutna turah a thu a a games khel a amah hetia awm tawp hi a duh zawk a lawm zawk a a thu a intur a lei ve bawk a. Computer ah a games duh ber a hmet chhuak ta a, chu chu League of Legends a ni. League of Legends hi online game niin online ah mi chi hrang hrang te nen an khel ho thin a, khawvel hmun hrang hrang ah lar em em mai a, chen pawh hian he game hi a atchilh tak zet a ni. He internet cafe ah hian darkar riat tal chu League of Legends khelin hun a hmang ziah thin a, rank an nei ve thin a, san zel tumin theihtawp a chhuah thin a, vawiinah pawh hian hei chiah hi a ni, chen hian a ti. A game a intan chiah a, a khel tan a, rilru zawng zawng a pe nghal. A luh chiah a, tuman an lo en loh chhan pawh kha khata awm ve ho khan an thil tih an game khel emaw thil dang eng emaw an tih ah khan an rilru zawng zawng an lo pek vang a ni. Reilote ah darkar a lo liam a, a la tho miah lo. Zan dangah chuan vawi hnih khat te chu thil in te ei ten a tho chhuak thin a, hawi chhuak ve thin a. A chang leh minute 75 vel bawkin a muhil zeuh thin a, a harh a, chutah chuan a lo harh vang sawt a, a game chu inpe takin a khelh leh theih phah thin a. A tuk February ni khat a ni tawh a, Chen hian darkar 14 a khel tawh. Ni dangah khel rei thin hle mahse tun ang em em a rei hi a khel ngai lo. Mahse a laklawh lutuk. A game khelh hi tun tum chu a khelh that ber niin he game ah hian a in pet tawp a, a team te chu team lehlam ten an hneh tep tawh a, amah hian a khelh that a, a tan viau chuan chakna chance an la nei a, a kun a, a rilru a pe tak zet, a keyboard chu a hmet zawt zawt a, a mouse te nen a tawpah chuan an beihna a a pawimawh em em mai strike pakhat a ngai ta, a inring a ran a mahse. Thil a dik ta lo. Darkar kua a liam leh dar kua ri tawh a, he internet cafe a cashier hian a customer te an cafe a awm te chu in tur a va pe zo chiah a, a hawi phei a, rawn lut tur dang in line tumah an awm tawh lo tih a hmu a. He cashier hnai hi mi lo lut tur lo chhinchhiah a, ei tur leh in tur lo pek ringawt a ni lo va, cafe tih fai te leh he internet cafe a awm Games khel emaw thil dang tih pawh ni se, an hun tiam pawisa an pek mil zel a, hun an neih zo tawh te a warning a, an hun a tawp tawh chuan chhuah tir an ni thin a, games khel laklawh tak tak te phei chuan hun an hai fo a, round ve reng a ngai thin. Cashier chu a lehkha kengin a round tan ta a, a hawi kual a, tuman an lo en lo, an thil tih laiah an buai em em hlawm a, an computer ah bak rilru an pe lo, a mal te te in a va khawih a, a va biak theuh an ngai a, i hun a zo tep aw. A tih loh leh, I awm belh duh chuan pawisa pek belh thei reng a nia tih ten a kal kual thin a, kal zel a, Chena bula thleng ve ta. Chena bula thleng chu cashier chuan darkar 24 i awm tawh, i pawisa pek chu chumi khami zat chu a ni a tiin a sawi a, Chen chuan a rawn ngaihven miah lo a, rawn hawi chhuak lo va, rawn en lo. A kun deuh a, muhil ang deuh hian a awm a, mahse a keyboard te chu a la hmet reng thung a, a rilru zawng zawng pe ang hian a awm. Cashier chuan, Hey! tiin a dar an khawih a, a sawi chu A hnung zawngin a rawn phei ta. Cashier-in Chen-a a en chiah chu a au chhuak ta. Thil nih dan chu Chen khan a duh ang tak a hmu. Tuma ngaihven loh leh biak lohin a awm a, darkar eng emaw zat liam ta a, he cafe-a a rawn luh atang khan a luh tirh mai ni lo, games a khelh lai pawn tuman an lo en lo. Thlah fal kha ani pawh hianin a. A duh ber a ni thin a. An lo en miah lo tu man an en lo tih kan hriat theihna chhan chu en se chu thil a dik lo. Thil dik lo a awm tih an hre thei ang. Cashier pakhat va kal a, a dar khawihtu khan Thil dik lo a awm tih a hre chiah. Hei hi Chen chu a ni a, a thi khawng a ni. A chhan chu darkar kaw liam ta vel khan a game pawimawh lutuk lehlam pawl nen an inhneh tep a, a tan em em lai khan a phur in a tang lutuk, a keyboard a hmet tur chiah mai, a phur em em kha, a phur em em na kha khami a hmet tur tak kha heart attack neiin a thi ta a ni. A thih hnu darkar kua a liam chhunga a ngai renga a awm khan tuman an hre lo. A kun tawp a, la dama rilru pe lutuk a games khel angin a la awm. Keyboard pawh la hmet reng, mahse a thi tawh reng si. Cashier in a va hmuh pawh khan a lu chu kun deuh a, keyboard a la hmet ve reng si a, a taksa a khawng vek tawh nen. Cashier in a va biak a, a dar a khawih a, a tih sawn khan kan hmuh ang hian a games khelh lai ang chiah a la awmin a khawng vek a, a kut te hi keyboard a hmehna ang chiah in a la awm. Mihring te thih atanga darkar li thleng vel khawng vek a kan awm thin ang hian Chen-a pawh kha darkar kua chiah a la liam a, a la khawng vek. Chen hian a hma pawhin lung lam tha lo a lo nei tawh thin niin a chhungten an sawi a, a awmna cafe vawt lutuk vanga a natna chhuak pawh a ni thei, an ti. Kum 23 mi lek Chen chu a ngainat ber games a khelh lai ngeiin a thi ta a ni. A thih hnuah pawh an hmuh lawk loh avangin a lo khawng vek tawh a, heti hian an hmu ta mai a ni. October ni 11 kum 2023 tlai lam khan kum 48 mi Samuel Gomez kan hmuh mek hi Moxie Hotel, Portland, Oregon ah a thu a. Hemi tuk hian Phoenix atangin a rawn thlawk thleng chiah a ni a. Hemi kar hian conference ah thusawi tur a ni a. Tunah erawh chuan hun a nei a, a la kal kual a khua te pawh a la fang thei. Hotel a thu te hnenah chuan han kal kualna tur hmun nuam deuh awmna an zawt a, hmun tlem a zawk an lo hrilh a, chhuak ta a. A chhuak chiah hi buaina a awm chiang a ni tih a hre thei a, a thlang lam kawngah niin a va en a, mi an lo tam mai, an lo ding kual a, eng nge an en a hre lo, car pawh a tam, eng nge a hre lova a hmu thei lova, mi chuan video ten an lo la kual a, An hual bial ah chuan eng nge tu nge awm pawh a hre lo. A hmuh chu police pakhat chu a car ah a thu a hmu a. Mahse mi an tam lutuk a, ani tan pawh chet ngaihna a awm lo niin a lang a. A hre chak telh telh a, a kal hnai zel a. A phone a la chhuak ve a, video te a la in thla te a la bawk a. Thawm a ring em em a, an au nuaih nuaih a. Eng tak ni ang maw tiin a phone a lek ve ringawt mai a ni. Samuel chu a hnai ve tawh hle a, police officer pakhat a hmuh pawh kha a hnaih ta hle a. A phone chuan police lam chu tinin A thla la ta a, hei hi a lak chu a ni. In hmuh ang hian he police hian a lamah tak silai a lek a ni. A chhan chu hei hi police a ni lo miau a, Samuel hian police a maw ti mai a lo ni. Mi che nuai nuai, buai nuai a en khan he pa hi undercover police an koh lo awm ve ah a ngai mai a. Mahse he pa Geoffrey Hammond kan hmuh mek hian motor leh motor intih buai vangin kum 47 mi kan hmuh mek. Ryan Martin hi a lo kap hlum a lo ni a, lirthei intipalh inhnial a ni a, he thil thleng inkah hlumna thleng ngei hi a ni tuna mipui an buai nuai nuai na hi Samuel-a'n a hre si lo, tualthat tupa hma zawn takah khan a kal a, a thla la a, chu chu tualthat tupa Geoffrey Hammond chuan a silai a lo lek leh velin a lo kap leh ringawt a lo ni. He thlalak hi en ula, Samuela lak a ni a, kah a ni dawn chiah lai a la a nih chu. Vanneih thlak takin thlalatu Samuel erawh a dam chhuak hlauh a, ke a kah fu a ni a. Tualthattu Samuela kaptu ni bawk Geoffrey Hammond erawh chu man a thiam loh chantir niin trial a nghak mek a, tan in atangin rawn chhuak leh tak ang maw? April ninga kum 2018 khan Luis Hernandez hi Northern Venezuela a thingtlang khuaah a inte reuh te lunga siam inah chuan a thu a. Luis hi painter niin kum kal ta vel atang khan he inte hi in anga chen nan a hmang a, lem ziah nan a art studio a ni nghal bawk a, a hnawk em em thin a, thleng sil lo leh eitur hrang hrang te chu a awm nuaih a, a thil ziahna hmanrua leh rawng te chu a awm hnawk nuaih bawk a. A bang erawh chu a kut chhuak mawi tak takin a khat a, a chhuan em em te niin a tar teuh mai a, mihring hmel lem lan dan dangdai leh rawng lar tak tak a chei te an ni tlangpui a, a in lai taka thu a lem a ziah chuan mipa lem a sen vek a, a ziah chu a ding lamah a tar a, a vei lamah bangah chuan hmeichhe lem a ziah a awm ve thung a, a pawl a cheiin a hmuh erawh a sen takin a ziak a kan hmuh mek hi a ni a. He milem te hian eng emaw riauna an nei. A lem ziah lai chuan Lewis chuan amah an rawn en reng ang mai hian a hria a. Mahse hemi nia a lem ziah leh chei lai hi chuan heng ngaihtuahna vel hi intihbuai tir a tum lo. Thil thar a ziah chu a chei mek a ni a, a paint brush chu a la a, rawng dumah a va chiah a, a tawp nan a lem ziah tharah chuan a tat a. He lem a ziak zo hi a en a, a ṭah a chhuak ṭep. A lem ziah tawh zawng zawngah he a ziah zawh chiah hi a danglam ber a, nuam tih vang emaw pawisa vang emaw a a ziah a ni lo a, a nuna thil tha lo tak thlenga a inhnem nana a ziah a ni a. Tuna a awmna in leh a ram vel hi Lewis-a bialpa Lisandro Rosales ta a ni a. Anni hi kum khat liam ta vela intawng an ni a, Lewis hi a dinhmun a chhiat em em lai niin in pawh nei loa awm lai a ni a. A pa leh a unaupa te an intihhlum atangin Lewis nun hi a buai zo a lo ni a. Hetih lai hian Lisandro nen hian intawngin tuna a awm meknaah hian cheng ve turin a sawm a, hmun fal tak a ni bawk a, Lewis pawn thlan tur dang a hre chuang lova an cheng dun ta a. Lewis pawh Lisandro bulah a hlim em em a, amah hrethiamtu tak tak leh a art a kut chhuak te ngaihlu tak tak tu niin a hria a. Mahse thla hnih liam ta vel khan Lisandro hi a bo ta hmak mai si. Police te pawn an zawng reng a, thil thar an la hre thei lo. Lewis a nun ruak ta em em chu inhnem a ngai a, lemziakah bawk a tuan a, tuna a lemziah zawh chiah pawh hi a bialpa bo ta hriat reng nana a hlan a ni a. Mahse a ziak zo a, han en dik vel tura a ding chu pawnah aw a hre ta. A awmna hi a fal em avangin mak a ti hle a, Lewis-a leh Lessandro te hian mi an hmuh awm chhun chu an mi sawm te chiah an ni thin a. Lewis hian tumah a sawm si lova, pawna mite chuan kawngka an rawn kik ta. Lewis chuan a va hawng ta chu. Heng police kan hmuh mek te hi a hmu ta a, police va kal tak tak te an ni heng te hi. Lewis chuan Lisandro bo chungchangah min hrilh tur thu thar an nei a ni ang a ti rilru a. Mahse heng police te hian thil thar an hrilh lo, amah chu an kal pel a, a rawng leh a brush te a lem ziahna hmanrua te chu an la khawm a. Police pakhat chuan tuna a lo paint thar zawh chiah Lewis-a'n lem a lo ziah zawh chiah chu a hmu a. Lewis-a'n a bialpa bo ta tana a hlan ngei chu Officer in a hmu chiah chu a hawi sawn a a tlan chhuak a, pawnah a va luak. Hei hi a ni a en chu. En mai chuan painting nalh tak a ni. Glass mawi te pawh ang a, pangpar pawl leh sen te an lo lang a. Mahse he lem ziah nana Lewis-a'n a hman hi hria ula chuan. He lem in en dan hi a dang hlak ang. Kha officer pawh a luak chhan kha. Lewis, kan hmuh mek hi painter a ni ringawt lo a, serial killer a ni tel. A tih dan thin chu mi a thah zawhah an thisen te, an vap te, an taksa peng dang te chu lem chei nan a hmang thin a, a kut chhuak zawng zawng hi an ni vek. A tir chuan Lewis leh Lisandro te kha inngaizawng hlim tak an ni a, kum 2018 February thla bawr vel khan intihbuaina an nei a, Lewis, serial killer ni bawk hian Lisandro hi a that. Ta a, a taksa peng te chu he lemziah nan hian a hmang a, en leh ila. He lemziah a a sen zawng zawng hi Lisandro thisen vek a ni. A dum zawng zawng te hi a taksa peng thenkhat a halna a vap te an ni a. Police te chuan a in leh a chheh velah a mithah leh ruang bang a phum te mi paruk lai an hmu a. Chutah an taksa peng te hi lemziah nan a hmang mai ni lovin a peng thenkhat te chu a ei thin bawk a lo ni. Lewis pawh a inpuang vek a, Venezuela ah a tang mek a ni.